Awle, tun tumah chuanin Sari thih hnua Abrahama'n nupui a neih leh tak Keturi chanchin kha sawi kan tum ve leh thung dawn a ni. Keturi han tih mai chuan tam tak chuan kan hre lo mai thei a, Genesis bung 25 changkhat kan chhiar chuanin, Tin, Abrahama chuan nupui dang a nei a, a hming chu Keturi a ni a, tih kan hmu a. Keturi hi Bible-ah hianin a lang tam lo hle mai a, Genesis bung 25 changkhat leh chang li-ah te, Chronicles pakhatna bung khat chang 32 leh thum thumah te he hming hi a lang a. Chronicles hian Abrahama hmei niin a ziak a, Genesis-ah hian a nupui a ti bawk si a. Chuvangin tun tumah hian Keturi chu tunge a lo nih chiah tih kan chhui chho dawn a ni. Keturi hi Abrahama nupui pakhat a ni a. Rabbi te chuan Keturi hi hmeichhe tha tak niin an sawi a, chuvangin Abrahama nen pawha inzawm tlak a ni. Torah hian sawi hrang mah sela, Rabbi te chuan Keturi leh Hagari hi an sawi kawp fo thin a. Sari thih hnuah khan Abrahama nen innei leh turin a lo kir leh niin an sawi a ni. A fate chu Pathianin Abrahama hnena hnamte hnena malsawmna a tiam thenkhatte tih famkimna leh an unaupa Ismaela ang maia Israelte tana mi hlauhawm angin tarlan an ni. Keturi nihna tak chu Tanaim an tih mai mithiam rual tila a fiah ber awm e. Chungte pawh chu Keturi nihna dik tak chungchangah hianin an ngaihdan a rual chuang lo va. Ngaihdan pakhatah chuanin Abrama chuan Sari thih hnuah khanin nupui dang a nei leh a, tichuan nupui pathum a nei ta tihna a ni a, chung a nupuite chu Sari, Hagari leh Keturi te an ni. Tradition dangah erawh chuanin Keturi leh Hagari chu sawi pawlh a nih avangin Abrahama hian nupui pahnih chiah a nei thung. Heng ngaihdan te hianin thuziak beh chhan chu an nei ve ve a, nupui pathum neih chungchang hi chu Genesis bung 25 chang khat thuah hianin a innghat a. Abrahama chuan nupui dang a nei leh a, tih hian a hmasa pahnihte bakah nupui pathumna a kawk thei a ni. He ngaihdan hi a nupui hming lo hrang ta daih, Keturi, tih hian a thlawp hle a. Chu bakah Genesis bung 25 chang rukah hianin a hran pain a hmei ho fate chu tiin a sawi hrang leh bawk nen. Hei hian Abrahama chuanin Sari bakah khanin nupui dang pahnih chu a nei ngei a ni tih a tarlang thei bawk a ni. Keturi leh Hagari sawi zawmtute chuanin hetiang hian finfiahna an sawi ve bawk a. A hmasa berah chuanin Genesis bung 25 chang khata thumal pakhat a dang Vayosef tih hi Pathian thupek leh ruahmanna tih puitlinna niin an sawi a. Hei hi Isaia bung riat changa a Pathian inpuan chhuahna tawngkama lo lang Lalpa chuan ka hnenah thu a sawi leh a, tia leh Vayosef tih thumal nen an hrilh fia a ni. A dawt leh chuanin a nupui hming thar Keturi tih avang hianin hmeichhe hran daih va sawina a ni lova, Hagari kha hmeichhe tha tak a nih avangin he hming hi pek a ni zawk a ni. A dawt leh chuanin Genesis bung 25 chang ruka thumal pakhat Pileksim chu chu hmeiho tihna a ni a. Hei hi a hawrawp a kim lo va, hawrawp pakhat yod a tel lo va, tichuan Torah hian a tum zawn ber chu hmei pakhat Hagari tan chauh khan a ni. Tichuan Rabbi te pawm dan tlanglawn ber ni ta chu Keturi leh Hagari chu mi thuhmun an ni tih a ni a, chutiang chuanin Midrash-ah pawh vawi tam tak tarlan a ni. A pasal neih chungchang. Midrash-in a sawifiah dan chuan Abraham-a'n Hagari a then a, ramhnuaia a tirh bo hnu khan tui chhun chhuah bulah thuin, Ka mual phona hi en teh, tiin Pathian hnenah a tap a. Hagari dilna chu Pathian chuan a lo pawmsak a. Sari thih hnuah khanin Abraham-a hnenah amah ngei inpuangin a nupui then tawh Hagari Keturi chu ko kir leh turin thu a pe a ni. Chu chu Genesis Rabbah bung 61 chang li-ah a sawi a ni. Thawnthu thenkhatah chuan Isaka khan a pa nupui neihna kha a bul a tan sak a ni a. Isaka'n nupui atan Rebeki a neih khan, Nupui ka nei ta chu nia, ka pa erawh chu kawppui nei lovin a awm si a, a ti a. Tichuan enge tih tak? A kal chhuak a, Keturi chu a rawn hruai haw ta a. He thawnthu hi Genesis bung 24 chang 62 a Isaka chu Bir Lahai-Roi lam atangin a lo kal a. Tih beh chhan a ni a, Hagari, Bir Lahai Roy-a awm chu a rawn hruai kir leh a. Hagari hian he hmun hming hi a lo phuah tawh a ni tih Genesis bung 16 chang 14 ah kan hmuh kha. Keturi hming awmzia. Keturi tih hming hi Rabbi ten an sawifiahna tam takah a inhmeh hle a, thupek leh thil tha tih kawnga tar chhuah a ni a, nungchang zawng zawnga mawi ber a ni a, a thil tih reng reng a fel fai em em a. A sawifiahna thumal dang leh chu thuh ruk tih ang pawhin a ni thei ang. Miin an rohlu te an robawma an dah dawn a, an robawm an han hawn a, An khar leh thin a. Chutiang chuan Abrahama chuan Hagari chu hnawt chhuakin ram hnuaiah vak vai tawh mah se, a va hruai kir leh chuan a la thianghlim reng a. Tuman an hre tawh lo va, chutah chuanin Keturi tia hriat a lo nih nan a ni. Abrahama hnena Pathian malsawmna dawnna anga Keturi fate. Genesis bung 25 hian Abrahama laka Keturi fahrin parukte a rawn tarlang a, Zimrana te, Joksana te, Medana te, Midiana te, Isbaka te leh Suah-a te. Hetah hian Midrash chuan Psalm number pakhatna chang tum hi a rawn tarlang a, a thil tih apianga hmui ngil tih hi. Heng an fate hi Genesis bung 12 chang thuma Pathianin Abrahama nena malsawmna a lo pek tawh nemnghehna chu a ni. Leia chhungkaw tinte chu nangmah malsawmin an awm ang tih kha. Abrahama atangin chhungkaw 30 an lo chhuah nan, Ismaela atangin lal 12 an lo chhuak a, tin, Keturi thlah 60 te leh. Genesis bung 25 chang 23 ah, I pumah hian hnam pahnih an awm a ni, a tih bawk kha. Isaka atangin hnam hnih an awm bawk a ni. Tichuan, Keturi fapate zawng zawng chu an hnam hotu lu ber an ni vek bawk a ni. Keturi thlahte chu Israel-te tana hlauhawm reng an ni. Keturi thlahte chu Abrahama hnena Pathian thutiam nemnghehna an ni tih thlir dan kalh chiah hian thlir dan dang atang chuan Keturi thlahte chu Israel-te tana mi hlauhawm tak anga tarlan an ni a. Hetiang ngaihdan nei tlattu Rabbi-te chuan Heng mite hian thlarau lama Abrahama kawng chu an zawh ve loh thu uar takin an sawi a, chu bakah an rochan ai an dawn tawh avangin beisei leh tur chuang an nei tawh lo niin an sawi a ni. Keturi fate chu Abrahama atanga thil bawlhhlawh chhuak nia tarlan an ni a, Zimrana leh Joksana te hi chutianga sawi chu an ni a, A chhan pawh milem biakna atana an zai leh khuangte an ben thin vang a ni. Pathianin Torah pek tur a zawn lai khan Keturi fate leh Ismaela thlahte hnenah pek a tum a. An nun innghahna ber mi rawk leh rukruk te chu an bansan theih loh avangin Torah pawh chu an dawng duh lo a ni. Keturi fate leh Ismaela khan Abrahama malsawmna an dawng lo va, Midrash chuan hei hi Abrahama'n a tum dan ve reng a nih thu a sawi uar hle a ni. Abrahama chuan a rilruin, Tunah hian Isaka hi mal ka sawm a nih chuan Ismaela fate leh Keturi fate pawh mal ka sawm ngei a ngai ang a, mahsela anni mal ka sawm lo a nih chuan engtin nge Isaka chu mal ka sawm thei ang? A khawvela a duhzawng chu a lo thleng ngei ang, a ti a. Tichuan, Abrahama thih hnuah chutiang chuan a lo thleng ta a. Pathian chu Isaka hnenah inpuangin a pa in a lo tum tawh ang ngei chuan mal a sawm ta a ni. Genesis bung 25 chang ruk hi Abrahama'n Keturi fapa te Isaka laka ta a tirh bo nen hian a inkung kaih a, khawchhak lama khawchhak ramah tih leh Genesis Rabah bung 61 chang sarih a khawchhak lamah in theih anga chakin kal rawh u, tichuan Isaka mei alh chuan a kang dawn lo cheu nia. Tia a hrilh kha. Rabbi te chuan Keturi fate kha Israel te hnuaia an awm chu chatuan atan a nih thu an sawi uar hle a. Isakan Jakob-a mal a sawm khan, Mi ten i rawn bawl sela, hnam tinin chibai buk che rawh se, a ti a. Heng hnam a sawi te hi Keturi thlah te leh Ismaela thlah te an ni. Midrash dang pakhatah chuan Jakob-a thih khan Esava thlah te leh Ismaela thlah te leh Keturi thlah te chu Jakob-a fapa te bei turin Gorenha Atata an lo kal tih a sawi bawk a ni. Tichuan, Jakob-a kuang chunga Josefa lal lukhum intar an hmuh chuan anni pawhin an lal lukhum te la thlain an tar ve ta zawk a ni. Chutichuan chu hmun chu Gorenha Atat an ti a, A awmzia chu hling awmna hmun tihna ni awm e. Jakob-a kuang pawh chu hling chuan a hual vel a ni. Keturi thlahte hian an pa rokhawm an tumna chu an la chawl ngai miah lo va. Midrash chuan Alexander-a hun laia Rabbi te kaihhnawih thil a sawi a, Keturi leh Ismaela thlahte chu Alexander-a hmaah an lo kal a. Israel te kalh zawngin thu an sawi a, Israel ram chu nang leh keini ta ni lawm. Keini pawh Abrahama fate kan ni ve tho si a, an ti a. Gebiha ben Pesisa chu lo kalin Rabbi te hnenah Alexander-a hmaa Keturi thlahte leh Ismaela thlahte chu Abrahama rochun ram neitu zawk nih an inchuh chungchanga hnial kalh turin phalna a va dil a. Rabbi ten an rem tih hnu chuan a va kal ta a, an hnenah chuan heti hian a zawt ta a, Khawi ata nge finfiahna chu in neih? a ti a. Anni chuan, Torah atangin, an ti a. Gebiha ben Pesisa chuan heti hian a chhang let a, Kei pawhin Torah tho chu ka rawn tan chhan ve bawk e. Hetiangin ziak a ni. Abrahama chuan a neih zawng zawng chu Isaka a pe a. A hmeiho fate erawh chu thil pek a pe a, tiin pa in a dam lai ngeia an fate hnenah an rochan ai a sem a, a tir bo ta hlawm a nih si chuan Eng thil nge sawi buai tur in la neih cheu ni? a ti a. Keturi thlahte leh Ismaela thlahte chuan an lo enkawl lai leh an grape huan enkawl lai te chu hnutchhiahin an tlansan ta nghal a. Chumi kum chu Sabbatical year a ni a. Tichuan Israel te chuan chung an kalsan lova thlai rah te chu an seng ta a ni. Hei hi Babylonian Talmud, Sanhedrin 91 A in a tarlan dan a ni. Awle, kha ti chin kha ni leh mai sela, eng nge in ngaih dan tih te comment lamah in rawn hnutchhiah ve dawn nia.